Movie recap thlirtute video thar nen ka lo let leh ta. Tun tumah chuan Decibel chhunzawmna kha kan thlir ho ve leh thung dawn a ni. Damdawiin chu a rawn lang a, Jangu Jungi pawh chu damlo khumah chuan nikhua la hre lovin a la mu reng a. A kiangah chuan amah veng turin guard pakhat hi an dah tel bawk. Damdawiin chhungah chuan mi pakhat doctor thuam inbel hianin Jangyo Jungi awmna pindan lam chu a pan a. A chhunga luh chuan a kawng hren hren lai chu phelin Jangu Jungi veng tur an dah pa chu a rek nghal chawt a. Rei tak an insual buai hnuah chuan Doctor Thuamin bel pa chuanin Jangu Jungi vengtu pa chu a rek hlum thei ta a ni. Section Chief hianin video pakhat hi a lo en a, chutah chuan lawng a chuang ve zinga mi pakhat te chungah chuanin thu hi a lo sawi mek a ni. Kangdoianga chu a chhungkua te nena pawn lama hlim taka an nuih ho thu te chu a rawn sawi a. Nungdamin a nun chu hlim takin a hmang a, amah chu a nuih chhung chuan midangte chu hlim taka a siam thei a. An crew ho te pawh chu an hlim tlang hle thin. Crew member zinga mi 22 te kumkhua a tuipui mawng tawpa an pil bo mai tura hmuh hnuah leh Doiang an chawimawina thil hlu a dawng tih a hriatna hian eng thil mah a thlak danglam dawn loh thu te Taeseong-a chuanin a sawi a. Taeseong-a chuan thinrim taka sawi belh zelin an crew member puite tuihnuai thuk taka an awm laia an ngaihsak miah lo te chu a thanat pui a. Doianga hnam pasal tha ang maia chawimawina te an pek avang te chuanin a lungawi lo hle bawk a ni. Ani chu kutkawl nen a hlin a, tan ina khung chu a phu tawk chiah a nih thu te chu a sawi lang ta a. A thiante tuipui thuk taka an ruang la awm mek te chu miten an hre chhuak zo tawh lo va, an tana phuba laksaktu tur an awm lo a nih pawhin amahna a tih ngei dawn thu chu inthiam lo leh lungchhe tak chuan a sawi chhuak bawk a ni. Doianga phone chu a rawn ri leh ta. Tesawnga chu a ni a. An lung a pilna chhan bera chu hmelma te tuihnuai lawngina torpedo an kah chhuah vanga pil ta a nih loh thu hi a rawn hrilh a. Chu thu chu chiang taka a hriat thu a rawn sawi lang bawk a ni. Doianga chuanin, John Tesawng eng thil ngei tih hi? tiin a zawt a. Tesawnga chuanin, Chutiang ang chuan engtin nge i sawi mai lova, i tan vek a ti em mi i nih zawk? tiin a zawt a. Doianga chuan, Ni e, thutlukna dik lo tak kei hian ka lo siam palh a ni e. Ka siam tha leh vek ang, tiin a chhang a. Inhmuha inbiakpuia'n Tesawnga chu a sawm nghal bawk. Tesawnga chuanin, Kei hianin ka haw reng reng lo che asin, Minister. Buaina laka ta i naute i dah sawn a ni mai a, chu chuanin i inthiam lohna tur an tih tlem phah chuang hauh lovang tiin a hrilh. Doiangan a duh a nih phawt chuan MIST Hotel lama inhmuhpuiah hian a sawm nghal bawk a ni. Section Chief chuanin phone ah hian mi pawimawh tak hi a lo bia a, Torpedo chuanin an lam a tan thu hi a hrilh. An biak pa chuan Mahse, chu thil chu Doianga chauhin a hria a ni, a ti a. Section Chief Kang Doiana hi tang lai a ni lo tih i hria, a ti bawk. A biaka chuan, A nih chuan Doianga man chu i kavah a innghat e, tiin a hrilh a. Taeseong-a chuanin Doianga nupui Jang Yeo-jung-i chu wheelchair a nawr chung chuan a chhuahpui a. Chutih mek laiin Section Chief chuanin a nau pakhat hnenah chuan vengtute lam lo va be pawp a, Taeseong-a thlalak te chu thawn tur hian a tir ta a. Section Chief leh Taeseong-a te pahnih chu an inkalpel thuak a, Section Chief chu a hawi let leh zuk a, mahse eng em a nih tak si lovah chuan a kal leh ta mai bawk. Yeo-jung pindan chhunga Section Chief a luh chuan thuthlenga Taeseong-a thah tak veng tura an dah pa lo thu reng chu a hmu a, a mar chu a va dek. A rin ang ngeiin a lo thi tawh tih a hre nghal bawk a. Captain Lee khanin security lam te chu be pawp nghalin emergency an neih thu leh vengtute ho chu be pawp nghal tur hian a hrilh a. Taeseong-a thlalak te chu pho chhuak nghal turin a hrilh hre nghal vek bawk. Captain Lee-a chuanin a hma kal mek chu an mizawn lai a ni tih reng chu a hre lo va. Taeseong-a leh Captain Lee-a te chu elevator chhungah chuan an chuang dun a. Captain Lee-a chuanin Taeseong-a chu a nihna a la hre chuang hauh lo bawk. Chutih mek lai chuan Section Chief khanin Captain Lee-a chu a rawn call leh a. Doctor Kawrhaiin hmeichhe pakhat wheelchair-a a nawr lai mek chu a lo hmuh leh hmuh loh a zawt. Chutih mek lai chuan Taeseong-a chuanin a chemte chu hman theih mai tur hian a lo lek chhuak nghal ran bawk a. Section Chief chuanin Captain Lee-a hnenah chuan Taeseong-a chu that nghal tur hian a hrilh. Tichuan Captain Lee-a chu hawi phei nghalin Taeseong-a nen chuan an insual buai ta nghal a. Section Chief chuanin Teu-a chuan buaina a tawk a ni tih hriain a awmna lam chu a pan nghal vat a. Taesunga te pahnih pawh chu lo la inbei buai zelin Taesunga zawk chuanin Captain Lee-a chu a lu chu vawn banah chuan tauh tirin a chanchhe zawkah chuan a tang ta a. Taesunga chuanin a chemte ken hmang chuan vit pawpin Captain Lee-a nunna chu a laksak ta a. Mipui hote chu elevator hmaah chuan lo ding thapin Section Chief chu mipui punkhawmna lamah chuan a kal nghal vat a. Captain Lee-a thisenna a lo bual huh vek chu a hmu. Pawn lamah chuan tlan chhuak nghalin Taesunga car tlan chhuak chiah tur chu a hmu hman a. Kal hnaih vatin man ngei chu a tum. Mahse Taesunga chuanin car a lo tihnun hman tawh si avang chuan a tlansan thei ta a. Doianga leh Bio te pahnih chu rawn lang lehin a phone ah chuan Soliangi bomb nena an phuar kawp lai thlalak chu an rawn thawn a. Taesunga in lama bomb siam dan hmang design a awm thu Doianga chuanin Section Chief hnenah chuan a hrilh a, suit dan tur kang a awm mial a rin thu hi a hrilh nghal bawk a ni. Section Chief chuanin hetiang thil hi Taesunga hianin engvanga ti nge a ni a? Undercover a inawm lai chhung khan thil thleng te a awm em ni tiin Doianga chu a zawt a. Mahse Doianga chuanin a zawhna chu chhang lovin amah chu tanpui phawt tur hian a ngen a. Nakin lama thuchiang zawk a hrilh tur thu a hrilh ta a ni. Doianga te chuan Taesunga sawina hmun hotel chu an thleng a, chhung lamah chuan lut nghalin an inchhawk hmasa ber lam atanga tan turin leh Bio-a chuanin a chung ber atanga lo zawng thla ve tur chuan an insiam rem ta a. Section Chief chuan mi pakhat hi a bia. Doianga chuan nakin lama hrilh mai tur a tih thu chu a hrilh a, mahse chu pa chuanin Eng pawh chu ni se, amah chu man mai ta che, tiin a hrilh a. A man lo a nih vaih chuan an zavaia an thih vek tur thu chu chu pa chuanin Section Chief hnenah chuan a sawi a ni. OBO pawh chu hotel chung lamah chuan kal chhovin an ral lehlam hotel pakhat lo awm chu hmuhin thil hriat chhuah a nei a. Chulai hmun lamah chuan kal nghalin a chhungah chuan Taesunga chu a lo awm ngei bawk. Mahse, Bio-a chuan Taesunga hmel a la hmuh ngai miau lo avang chuan a mizawn lai chu tu ber nge a nih a hre lo va. Chutih lai tak chuan Taesunga chuanin Bio-a chu coffee no ang tak hi rawn pein a chhin lama hmehna awm chu hmet tur hian a ti a. Bio-a chuan Taesunga sawi ang chuan an hmet ve mai bawk. Mahse, a hnuah Taesunga chuanin tikhan bomb chu a nung tan chiah tiin a hrilh a, a kalsan zui nghal bawk. Bio-a chuanin an bul hnaia awm midang tawng ring deuh deuh hote chu an thawm dim tur hian a hrilh a. Mahse, Bio thusawi te chu ngaihsak duh lovin an thawm chu an chhuah ring telh telh emaw tih mai tur hian an awm a. A hnu lawkah nula thian thum te chu rawn lutin dangmawn lang khawp khawpin leh kan venga u buate nui khek duar duar ang chuan an rawn nui thler duai duai a. Bomb chu a puak mai tawh dawn nia ngaiin Bio-a chuanin chhuatah chuan a bak khawppui tawp mai a. Mahse, vaneihthlak deuh mai hian chu bomb chu a tak ni lovin a lem lek hi a lo ni a. Taesunga chuanin anmahni ho tih hlauhthawn nana a thil tih mai mai chauh hi a lo ni reng a ni. Bio-a chuanin an piah maia naupang pakhat thu chu a hmu a, puahna a lo inkhuhna chu a hlip thla a, Sawliangi chu bomb nena lo ṭawn beh bomb hi a lo ni reng mai. Doienga chu forum hote inhmuhkhawmna hmun turah chuan awmin balcony lamah chuan a dak chhuak a, Bio-a chuanin a awmna building ep chiah a coffee dawra Sawliangi chu a awm thu a rawn hrilh a ni. Kawnga tlan mek car dum pahnihte chu rei an tlan hma chuan an puak ta dur mai a, mipui hote chuanin an hlauvin an rak chel chul hlawm mai. Forum hote inhmuhkhawmna hmunah chuan Taesunga pawh chu Navy thuam famkima lo inthuamin vest chu a awmah chuan a hreng bet a. An buai nuaih nuaih karah chuan Taesunga chuan thu lo sawiin chu ni chu an kum tawpna ber tur ni a nih thu leh an member 22 te tuihnuai thuk taka an chan thu te An hruaitu lu chu anmahni ho thlah thlama kalsantu a nih thu te chu a rawn puang chhuak ta a. Mipui ho te chu chhuah tuma an kalsawn nak nak lai chuan Taesunga chuanin ngawi renga thu hle hle mai tur hian a hrilh a. Gate lama bawm puak mai thei tura set fel sa vek tawh a kam thu a hrilh nawn bawk a ni. Doianga chuanin Taesunga chu a rawn ko va, Taesunga chuanin an minister chu chibai a buk a. Doianga hnenah chuan, Vawiin chu i chau awm ang e, mahse a tawp vat dawn tho alawm, tiin a hrilh. Doianga chuanin, Midang hote chu kal tir tur hian a ti a. Taesung-a chuanin anni ho chu ngaihtuah lovin, I fanu Sawlliangi chauh kha ngaihtuah zawk rawh, a ti. A vest leh Sawlliangi te chu a thlunzawm thu a hrilh bawk a. Button chu a hmet zeuh a nih chuan Sawlliangi pawhin a nunna a chan ve nghal dawn thu a hrilh. Doyang-a chuan, Duh tawk tawh rawh, hei hi chu kan pahnih inkara buaina a nih hi, tiin a sawi a. Taesung-a chuan, Vice Captain, hei te chu kan mang ram mai a nih hi. Mite chu suangtuahna an nei avangin thil dik lo tih an ching thin. Chuvangin kei pawh hianin ka duh duh ka ti thei a ni, tiin pawr takin Doyang-a hnenah chuan a sawi a. Doyang-a chuanin pawnah chhuakin, Keiman ka tanpui ang che, tiin a hrilh leh. Taesung-a chuan, Tunah hian tui a awm ang reng kan nih hi, chu chu i hrethiam lo vem ni? tiin a zawt a. Doyang-a chuanin, Taesung, keimah thiam loh vek a ni. Mawhphurhna chu keimah hian ka la vek ang, a ti a. Taesung-a chu nuih za lo tih hriat taka nui luiin, Mawhphurhna lak a? Khami ni ang kha a rawn her chhuak leh tawh dawn chuang lo. Mi tumah in thu dik tak pawh an sawi chhuak dawn hek lo. Midang ho te hi chu engah mah ka ngai lo va. Mahse, Kang Do Yang-a leh Kim Yo Tek-a te hianin he thihna hi an hmang tangkai a ni. Tunah hian Tae-ryung-a pawh tui hnuai thuk takah chuan a la awm reng asin, a ti a. Tuipui chhung thim tak chu a rawn lang leh. Submarine-in reef an chhut hma ni suam pakhat a la awm lai a ni a. Tae-sung-a leh Tae-ryung-a te pahnih chu lo titi dunin Tae-ryung-a zawk chuanin an vice captain-ina an buaina laka ta chhuah theih dan kawng a hriat a rin thu a lo sawi a. Lieutenant Kim-a chuanin, Kan Vice Captain hi Pathian pawh a ni em ni? Engtin nge kan boruak hip tur te hi a siam thei ang? Hetiang hian muangchangin thihna lam tluang chu kan zawh mek zel chu a nih hi. Vur tlang te kha lo su ni lang chuan a tha zawk daih tur hi a nia, a ti a. Tae-sung-a chuanin, Lieutenant Kim, vur tlang kan su a nih chuan kan zavai hian kan thih phah zawk dawn asin, a ti. Doienga chu beidawn hmel tak hian a lo ding ngawi reng a, thuneitu sang lam te chu lo inhmu khawm mekin an crew member te an lak chhuah theih dan tur kawng chu an lo dap mek zel a. Mahse chhan chhuak tur chuan hun an mamawh hnem si a. Mahse chutiang nghak turin Doienga te lawng chuanin boruak thianghlim an nei ngah tawk bawk si lo. Dam chhuak thei tawh lo tura inngaiin lawnga chuang ho te chu an ngui ruai hlawm a. Duhthlang tura tih niin hrui chu a tluan achang te chu chhanchhuah theih an ni dawn a. Chutianga duhthlanna siam tir pawh chu Doienga tan pawh chuan thil harsa tak leh nuam fahran chu a ni lova. Taesung-a chu damchhuak thei tur zingah thlan niin Tae-rianga erawh chu a vanduaiah chuan a tang fu hlauh mai. A thil pawh chu Taesung-a chuanin a unaupa chu pek a tum a, mahse Tae-rianga pawh chuanin a lo duh bik hauh lo. Mahse, Doienga chuanin an thil pawh theuh te chu inthleng thiang a nih loh thu leh thupek a nih anga chutianga tihtir mai an nih zia te chu a hrilh a. An hrui pawh fuh chu thlak thleng duhin Taesung-a chu tap pur chung hian a au lawm lawm a. Chutiang bawkin Tae-ringa pawh chu chhan chhuah loh tur zinga awmin leh thi mai tur tawh a nih zia a inhriat avang te chuan a mittui a lo seng ral ve mek bawk a. Hun pangai kha a rawn lang leh a, Taesung-a chuanin, A nih chuan hetah hian kan thi vek mai dawn lawm ni? Tae-riang ang bawkin kei pawh hi ka thi ve nghal bawk ang a. Inthiam lo leh hrehawm ti reng reng a hringnun hman ral ai chuan thih daih pawh hi ka tan chuan a thlanawm zawk a ni, a ti a. Doienga chuanin, Thil pakhat inchhirna deuh mai ka nei. In hrui kha lo inthleng tir mai che u ni ta ilang chuan hetiang ang buaina hi kan tawng kher lo tur, tiin a hrilh a. Taesung-a chuanin, I fanu awmna chu i hre tawh a, mahse Sergeant Jengi awmna hi i hre ve duh mial lo maw? tiin a zawt a. Hotel kawta car var chhunga a awm thu hi a hrilh. A awma bawm puak mai thei tura awm thu chu a hrilh nghal bawk a. Vest chu sut theih a nih thu leh minute thum chhung hun a neih thu a hrilh bawk. Pakhat zawk chhanhim a nih loh leh an pahnih a thih tir ve ve chauh chu duhthlan tur a neih thu hi a hrilh a. Bomb hmehna chu Taesung-a chuan inpeih thlaiin an pahnih chuan mipa tak hian an insual dun ta a. Doienga chu a hnuai zawk a awmin Taesung-a chuan inthah mai hi a tum tawh a. Chutih lai tak chuan Taesung-a chu Section Chief chuanin a rawn kap hlum ta a ni. Doienga chu a hun neih a tlem tawh em avang chuan inchung atang chuan a zuang thla tawp a, a nupui Sergeant Jengi awmna lamah chuan a kal nghal vat. Car chhungah chuan lutin a fanu awmna lam chu an pan dun ta nghal a. A hmun an thlen chuan Doienga chuanin a fanu chu a kuah nghal vat a, bomb chu inhnaih taka an awm za a nih chauh a, insut thei a nih avang khan. puak ta lovin a thi zui ta a. Hmun dang a rawn lang a, Doyenga chuan conference chu lo kovin reporter te ho hmaah chuan Hala sip chungchanga thil then dan dik tak chu a lo puang chhuak dawn mek a. Thlipui leh khawchhiat avangin Hala sip chu chhanchhuaktu ten an zawn hmuh nana ni 20 chhung an hman tur thu leh Ni 20 chhunga boruak thianghlim hip tur a tlak hniam zel thu te a ni a. Tin, chu oxygen chu a lo berah mi 44 te chuanin ni sarih chhung chauh an tla dawn a, chumi a nih avang chuan an zavaia an lo thi leh ta si a nih vaih chuanin chhanchhuaktute lo chet chhuahna chuanin awmzia a nei dawn si lo. Sipai 22 te chu an thih a ngai a. Lawng bang chhiat avanga thi an ni lova, an thih chhan dik tak chu duhthlanna a siam tir vang a nih thu a sawi a. Chumi atan chuan mawhphurhna engkim lak a inhuam a, sin tawp berna ah chuan Doyenga chu an hnam sipai te thlanah chuan kalin amah leh sipai damchhuak te ho chuanin an thlah tak sipai te chu zahna chibai hi an buk a. Movie pawh chu a tawp ta a ni. Ka video te hi hmuhnawm in tih zawng a nih chuan like, share, comment kha min lo tihsak ve ngei dawn nia. Video thar nen ka lo let leh vat ang. Chumi hma chuan mi recap thlirtu te leh subscriber te lo hlimin lo hrisel zel ang che u.